Tuntrum chu Lars Miteng ka baudan kan en haule dona YouTube pa mi bo lar ber ti thina ni le ngal a chanchin a baudan te hi mak ema mitam tegen video siamin an ziak boka a bo ma loka po a video mu tur oma he video a hian karon tilang don nge a bo chungchang a hian information a tam fiau maya witness te pon nuala a doctor te a thian te ma se tu ma in khonge a an shetalo. The sunburst flowers calling on warm days overdue, but June ni som thum kum sang ni som pali khan Lars Miteng le a thian te pali kum som ni le ti vel bor thalai tak mai vek te hi an chen na Germany thwasanin Bulgaria an zina Germany apiang se lian cheng le na thok te an ni hloma Bulgaria a Luibul Resort lar tak mai Golden Sands a hian an thlinga kar khatvel nuam taka chul man tumani hotela chuan an luta anom na turte an ti fila an ha chol ve ta a engki makal tluanga eitura la chuan atui tak takan eya klapa te an kal thina engim chu an lo suang tu ang mai ani nuam an ti a an tluang em an ho don ni ti lo chu hemini hi July ni rukani a Lars chu bara oma soccer game an ena Lars chu phur takin atim tran zok minglam chuan awa he anjin mek na Bulgarian mi te atan lo lam tran tu midang chuan an lo shia a an han in hial ta dewa rin lo deuh mayin an in hial thu tak tariaw maya midang anun luta Lars te chuan han put chuak thin bar chunga kha chuan an in khoi mi alo thung ti chuan hemizan tlai hlama hian Lars le a thiante chu McDonald's an kala a thiante chon luta Lars ro lut velem lova pona kalo omanga tia wangin a thiante chu eitur la turin an lut ta a ti chuan an ron chhuale nu hian Lars chu pona lo om tareng lo an han ko vaka an nga ran boka ma se hotela avalet le ani mai an ringa reim inti dewaniang an ti wang chuan hotela an valet ta a ma se hotela chuan Lars lo om reng lo engtingi kan ti ta kang man han ti a mase puitlinga lomani hotela aron net le mayang acha ang antia an mutari a an thau chu Lars chu alo kirta nge maya mase engemo aron suita Russian mi nge Bulgarians ashelova mi parwal hawin an lo khoi ni ina soita hi aron hotlai chan ni ina soya zana soccer game chungchanga bara inti boy puite khan an ron tir ni ina soi heng zong hi soya a chanti chuan an ena nile tinge ikal son kher in swal po ni ula kan bula tang hlalova McDonald's kodvela te tinge ni lo inge tinge ikal son kan bul hnai dewa khan McDonald's bulvela tar khan ni silang chuanin kan ron pui mai tur chen ya tian han ti a darkar sari riat vel lai Lars hi aron holo le ngala mase Lars la akhaberu ana angreng hleya a beng ana hle boka a chante chuan him takin hotel ron thlenga zan thalau taka mangve ni hi ti in makan ti du tawak lova him taka ron thleng chu an lom zoka Lars hian a beng chu na atiang reng hle a heng ama khoitu te hian a beng chu an lo khoi na bik hle a chante chuan doctor pan wat turin an ti a an thlo hole ma ngein ti chuan Lars chuan doctor pan ngala a beng alo ena a beng dar chu alo kotlat mai a tir chuan doctor chuan zayan ti a ma se Lars chuan an hodon to thawa Germany a ti tir lo zo kadua antibiotic e chu thlang tari a doctor hian Cefprozil 500 mg alo choa hemizan hian a thian ten Germany an thlok ho to dona thlok turan nia an thlo chuan bengdar thalau khan borak pressure om na satur kha azo lawa hlo oma wangin doctor hian a zan zana chuan ho ve lo turina ti a ni khat lek tal chu ngak turina ti a Lars a thian te chuan kan om pui photang che irwalin kan ho ve ka ngan ti a ma se Lars chuan om pui ka ngai hleinem engkim ti fel to ni a in ho hun tura khan ho ula ka thalom hotel kom de ulek airport nai te a hian kan zonganga reilote ko omanga karon ho mai dona lom engmani lo hi atia Lars chuan a thian de chu airport a avatha a ankal fel nu chuan Lars chuan airport nai lama hotel thlenna tur zong tan ta a ni khat lek omna tur ani awangin airport atanga hotel nai te tlom si hotel color ti chu amuta a chuan heta tang chia hian Lars anun phung chu amak tan ta he hotel atang hian zan lai vela Lars chuan anu Sandra Miteng akol ta a zoite ina bia kanu
tute emo in min zuya min tha an tumani ka bek card zong khalo ti to pro atita anu chuan a hre thiam lo lut tuka soiber tur po shelo lars chuan phone chu da mak mai boka chuan hemizan tho hian a thlenna hotel CCTV footage alan dan chuan dar som pahni bor vela akal kwal vela elevator ate abiru mu ani a chuan dar khat vela hotel a chhuah sana darkar khat vel nuwa aron kir le a hemi darkar khat chung hian enge ati a khonge akal hriat ani lo dar thum vela chuan anu a khol le a ama zui tu ten an hnai to viau thu soya anu hian a soi le dan chuan a fapa o chu a hlau thong tak zet ti a hre theya min that don ti te chu a soin anun na tan a hlau thong tak zet nia a hria thu soya hewang hian hemi ni lala July ni riat kumsak ni som pali a hian Germany pana thlo tumta a anu po mang angle ma se afa po dan chu ani lo dan puyani a makati lutuk ti ngai na shelo a nuwa po zo na lo zo tam deu lekila ati vonga ma se hemi tum hian afa pa chu jing lama aron ho to don thawa wangin ron ho phot se atiril ru a zo na tam taka zot lova ma se afa pa hi aron ho to don lo hetia dar thum vela anu kol nu hian anu chu texin adam doi a antibiotic chu zota Cefprozil 500 mg ti te thona anu chuan thil dang lam takani lo antibiotic pa ngai ve mai ani kha ati a ti chuan zing alo ni ta daruka chuan lars chu airport a thlenga taxi in akala anua investigators ten he taxi driver hi an interview le chuan driver hian a soidan chuan a omdan pa ngai chi alova amit munote alian hle bok ni in a soi airport terminal a thlenin anua tax li a thlen to thu a shila anu chuan a hole madewa wang chuan airport doctor muah vain entir le lok turin alo ti a chan chu afapa hi voi khattal mithiamin a thlo main en le se adu wangani darkar som pani ve liam ta khan afapa mi zia amakrau puisia CCTV camera chuan lars chu airport a hian akal ve lai muani a doctor mutura kal lai te po oma a chwale nuwa a video te po hi karon tilang dona anu ina tira wangin doctor chu pan phota aluta engki ma pa ngaya doctorina bengalo en chuan ole azia a ithlok theyang alo ti ta a anuwa doctor hian soile dan chuan doctor hi doctor castor ani a benga thathu a shil nuwa chuan lars chukal mai lovin adam doi ei chu azot fiale phota baka azam mel em bok ni in a soi lars hian adam doi antibiotic a ei chu he doctor hi lo zot le kherani chu heti live hian airport a thok construction worker pakhata ron luta doctor room a hian ron luta heti lai hian airport hi siam that ani mek awangin worker hian nuala he construction worker ron lu hian doctor castor chuan a soidan chuan lars chu a buai tlat mai a khura a awa heta hian ka thidu lo ka chu angai ti in tlan chuak ta a thil ken na bag a passport a phone te engki makal san veka atlan chak leya video po mutura vek chak takatanin airport a chhuasana a hoi kwala akala parking lot bulate palte akal pela mithen khat chuan pala zuan kan layan hu a ram lama panta a mu le ani to lo turin hetia abau nu hian ama ang om mel hi voi khat tong an oma masi ani nge yemero chiang lo kum khat nu vela ni a truck driver larsa chanchin sheve lo chuan mi pakhat kilonga kala huwa aphura anua news a en le a aphur pa hi ang ati le a larsa chanchin en le hian mase hepo hi ani nge yem ti a chiang lo hemi lo hi chu a chanchin tur om ang engma hriat ani to lo ole thil thleng ni a arin inei ve em mi te ngai dana chuan
adam doi antibiotic a Bulgarian doctorina a chaw side effect kha ani an ringa a chan chu adam doi a khana buain mi a zot ngun si a ma se airport doctor khan adam doi kha a ei thalo ti a soitlat adam doi a ei thalo tlata effect tur pon lo ei po ni se he dam doi hi side effect lian tham nei thei dam doi lo omani lo tlat chuan mi then kha chuan an khoi khan aluwa an khoi te langa a khabe po na hle ni kha taxi driver po khan amit mudang lam dan te kha soya head injury wang hian min phunga dang lam vek theya head injury wang chu ani mai theyani antia ma se head injury wang hian min phung adang lam thut theilo engi mo chen nuwa head injury effect hi alang chau zela lars kha chu azan zana khan a om dan kha adang lam chan derani a iluwa khan hlia mitwara midang dai ni thut theilo shim shim adang le chuan soccer games wanga an inti boy khan khang inti boyna le in khoina te khan lars kha ashok lutuka arirulam a boy pha ani theyangem o antia ma se anu le achung te dang poin arirulama boyna engma ani ngai lo thuan soya voi khat inti boy wang maya riru boy ta tur khopin a mental health kha ader thong lo ni in an soiboka ma se eng po ni theya ani lo theibok engma chiang silova kar aliama tha aliama kumaliama a melan dan tur thlenga editin zongma se tu ma in lars chanchin hi an she theitalo atlan lu naram te kha achung ten private investigator te rwain an zonga engma an mulo airport bul hnaya cheng aram bul vela omzong zong te point engma an shelo ruwang an mu heklo abau top mayani kan fapa kan tupa kan unaw pa kan thian pa te kha thi ni si lovin chui thei lovin bo ve top mai sela amang an thlaka a shil hai thlak dan tur zia hi han suang tua ve chhin te